Kumtin hian mei ni som pakwa thlen hma zana Norwich a om Blicking Hall boruak chu rondang lamin a vot deuh vur thina kumtam tak kalta chang to khan hemi zan hian en Boleyn Thla hian mihring te chena khovel hi a ron tlaw thina mihring khovel le tharau khovel in kalpo na chu zau zawk hian a ron in hong thin he Lalnu van tuai thi chamalo her chu apiang hian a tharawin sakor tu lai lir hmanga Blicking Hall a pan lai an mu thina sakor lu nei lovin a hnuk thin en chu korfual var ha in muang changin a kala alu aron bun hma cha chuan alu tanani dona rap thak taka an awang cha khan a aw chial ruwa thin sakor tharau ten en chuan an ron kalna lama tlangkir le in an ral tariai re thin ani he thil hi history a meichelar berpol Queen Anne Boleyn ti hlum ani dan le a thi ni atanga a thla ron in lar thin dan chanchin ani a tharau chol theilo hian ramlar le history a house em England a thla sang kalkwal na saber ni na a hlo hialani en hi Blicking Hall a piang ni a hriatani a he hmun po hi thilpa ngai lo thlen tamna nia an hriat lar hmun tam tak te zinga chhiar telani to Tudor era Tyrant King Henry VIII lalai kha lal in chunga boina thlen tam hun lai berani a lal in sang a hmun ro pui dewa chuan in ti hlumna a thleng renga in chiam thatna nau chiat thinrimna in phat sanna te a thleng mol maya he hun laia thil thleng hian anom to lo nuwa po top chin anei theilo ani en Boleyn hi kumsang khat zakwa pakhat a piang ni arina ni a Blicking Hall a piang ani ma se tuna hi chuan a tharau ti chau lo hi chu a hun lai thil original kha a om to meu lo anu le apa te a unaw te kyanga lalin nuam taka seiliana apa Sir Thomas Boleyn hi lal khon bol ani a lalati thiama wangin du saka hlo a King Henry an lal thu thleng alwa hnuwa po adin hun chu a sang zel ram sang chong thiam takania wangin a khon bol rin berle din mun sang ber te zinga mi ani hialani ramdang ne na anin sum don ton na po mi poimo berani china athil ti theina mangchangka in afanu en po hi Margaret of Austria korta le khazir turina thon nge ani kum sang khazanga sompali October tha a Thomas Boleyn chuan afanu en chu Henry VIII fernu Mary in neina chim turina ti a Friends ram lalfapa Louis nen anin nei donani ma se anin ne changa thatampo aral ma in Louis hi boralin Mary chu England a akir le ani en hian court shanga lekha azirna a sakho chungchang azir chiang vena sa a Catholic ru tak ni ma se ngai dan nget taka nei ve a mi te hian an sakho vondu zong thlang turin dikna an nei veka tu man kan sakhwa von ve turin mi kan nor lui thiang lo ti chu ani kumsang khat zanga somni pahnia England le France in kara indona chu achuak chepa kumsumni pakhata upa en po an ina ho in England court chu azom le a alaizon nu Mary Boleyn chu an lal mei alawni to pahausatak William Carey nen in nei reng zungin lallaka hian a uire charcharani ahun lai lal khachuan mei tam taka nei thina hunrei tak a man pui ngai lem lawa a mei te chu a thlak ve zung thin Mary Boleyn fa te zinga pakhat phei hi chu lalfa ani an ringa ma se lal chuan a hne vele thwaya Mary chu a thlau thlavele ngal Queen Catherine noya en chuan Royal Court azoma heta hian a hminga cher hle a alar po alar chak viau bok French thuamina in thuam china a fin na le a moina te adu omna te chuan a tilang sar hle a zuna nga em boka a omna hmuna pianga chuan nui thom hriat tur om reng thin boka
chutiang tanana na chu lalmit po alangal renga lal chuan a hmeya ta na du ani en a chuan alai zon nu Mary chu a mer tha fe zoka mase en hi a fingin a rem she zoka lalmit ala ti po a she thiam vek lalpa chuan hmeya neya reilawa a hne zungzunga a thla zungzung thin ti a she ve kara adot le ni chu atum lo bur inne na a then chawin an chung ko za omna asiam don ti asia a andu ang thil ti theina an nei don en chu a changtlata lalpai na du ani chuan a mei ang ni lovin anu pui ni a lalnu ani angai thu in a changtlata mei ni mei te chu adu teulo lal chuan a na poimo dangda tha in en chu a hel ta che maya lekha thon a thon ol lawa a mangai na thu chu aziak kur dwa chin lalpa chu mangai na luang liama ma se en chu halo indu ve tla china lekha thon adon tam tak te chu a chang let ngai lo lal chuan sa apel saka asaka sa te chu en ei turin apum pumina thon china a chila ni ber asaka sa a ei lai te chuan ama alo sha chwa ve a be se china ni en te chen na castle chu atlo renga an pani in kara po chu anget ve twal ni in a shiat kumsang khazanga somni paruk borvela chuan lal Henry chu en Boleyn zona a wiper dera adu ngoi ti hian a fia ber en thlasang kha an no pan laya an chen na in le a che vela a in lar thin ti hriatani a Thla in lar dan ang lo takin adam la hi chuan mei chenun nem le ngai nat om em ani thung kum khata a hun ngai nat ber Christmas borvela Thla hi aronin lar china King Henry an mangai bia thudi a hlan na chin ok thing hnuaya Thla mu ani chin chen khat chuan Eden Bridge muang changa akal la hi an mu china he a in lar na chin castle hi anu na hun hlim om zong aton na munani awangin atan hian a poimo hle ani arin om Henry kha awang lai mang chau chan chiani a kumsom thum apel or chawa palian ve takani awangin en po alwang liam ve ngal wat renga ma se King Henry chu no pui nei lai ani awangin en ne du chuan a chena ngai dona ma se anu pui masaber hian arola tu tur fa pa a shin sak photangai King Henry le ente chanchin po athang thwaya an che dan chu dik antilavin an thlop theilo Prince of Wales no pui hlui King Henry ana chhom tak lalnu Catherine la apasal le ramtan chuanarin om em ani si a tu po mai chuan an khongai vek langsar takin King Henry la chuan en chu abo zui duama chotui nai tak ti agil puya thom hnuman tau chaber le tlere man tau ber a pereng bok Henry le Catherine hi kumsang ka zaknga paruka inne an ni a ani ne khan pop ne na Henry hian thutiam ala a en ne du chuan a thutiam kha a hnu kir le angai dona a theilo chuan en nen thutiam an la thei don lo lalani wangotin adu dan in thila thleng thei bik lawa a khon bol le an zompui ramdang te thlop na an dona ngaya ma se tu man anin kar chu an thlop lo lalnu Catherine po chung ko thil ti thei taka changa lo sei lian ani a helvai chuan lal hnuaya thunei tu sang zong deuh tho alama an chang don ti a chiang renga kumsom ni don rin om taka a pasal ronga lo bo sak to chu meiche pakhat wang maya a chen chu tu manan pom dul don lo King Henry chuan amirin em uzi chu anin chena boy pui tur le midang min turin na asiam saka ma se uzi chu a hlo cham na wangin King Henry chu a thin rim em maya kum engemaw za tanga nu po a be se yang thulo mo madon lawa wang chuan thin rimin uzi chu manin thubuaya ortir ta a thubuaya trial nei tura azin na konga athita ani azin konga hian dam chuang ma se ti hlumani thau mai thei korda chuan King Henry khonbol te zingami Thomas Cromwell chuan anupuya chen thei dan tur idea thar chu aron nei ve a
chu reformation ani. Henry chuan kaushan thar dinin abiak in thara chuan supreme head a ainda ngala ama nge chuan anupui chen na chu ti chuakin en nei tur chuan a inbuat saita ani. A thlak vor vir tu Thomas Cromwell chu general a da in anua chancellor din huna lwa tir le a Catherine po alal lukhum chu sak ni in court atanga chwa tir ani ta a Lalnu thar en Boleyn chu ro pui the ang bera lom lu ani nei ta ka chuan Henry chuan anupui thar chu aram mi pui te mel sha tir adu a danang taka anupui thar ang chuan chuwang chuan aman lal lukhum akhum ni aya ro pui khan en lal lukhum khum tir ni chu ro pui zokin a buat saya an chen nal in po chu en chuan adu zongin a thlak dang lama bung rothar manate thomno le tlereu mana chuan ren me alavin sumtam taka senga anupuya chenta ka wangin rom nena anin zomna chia a lalnu en poin alal hun chung toite a nasatakin demahlo Henry VIII mun ngai nat bera en Boleyn chen na in thar tur chu siamani a kumthum chung chu helai mona hian lalle lalnu in mangai na chu a parvul chu kani ani ne janga thlatampo aliam ma in en chuan nawa keng ngala court astrologer te chuan lalfapa ashin chwa nge yan ringa lalfapa anne nge yan rina wang chuan lalfapa pian thu puan hun tura tan anin buat sai lui luya en nei anga alel ang cha khan alal lukhum ro chun tu tura pian hun chu Henry chuan anga khlel em mayani ma se kum sang khat janga somthum pathuma chuan en chuan fapa shinglovin fanu Elizabeth ashinga fapiang masaber mani se meichia ania wang chuan Henry chu alom vaklawa ma se alom na chu lel fanu ani angin an buat sai thawa fapa nei achak ema akum lia en chuan nawa paile ngal mai bok fapa an nga hlel em lain nawa chiat palle hlo mai kumsanga zanga somthum paruk January thla a Catherine thi thu chuan aron deng le a naw pai mek en chuan fapa ashin vatlo chuan a din mun ader thon zia chu a shevekar ena thi chuan Henry chuan boina omto me lovin adu huna nupui danga nei le theya Catherine vuiliam ani ni chuan en chuan nga lel em mai fapa apai chu a chiat le hlo mai le kong shanga Henry nena anin zomna po chu anghet lau tula en chu atla chengal roi ani ber Thomas Cromwell khan en puina konga enrol na tam taka neya atlak chiat zela wangin Thomas chu a hwa a tha mai du na ril ru a pureng nawa chiat le awang chuan Henry chu athin rim to em maya en chuan fapa ashin sak thei aring to lo en Boleyn chu da baw adu le der to a en ang thawa a mei ni du lo Jane Seymour chu nupuya ne du le to Thomas Cromwell nen khan aningkara enge omti chiang taka sha ta ni lawa ma se en chu manani a ti hlum tura achung thure lani tarup mai Cromwell hian eng tin emo a phiaru ani rinani a en hian ti hlum na tham poi a khoyem ti finfiana engma omlawa achiang ber chu Henry ana nupui ni turina du to lo lai takhi ani ngoi hle in thu oi takin a chwa san ve don lo ti King Henry chuan a she chiang ema chu wang chuan an phiaru ani arin om anupui dot le tur Jane Seymour chuan aril rual alwa le dei to a thil chin fel ngai zong chu Thomas Cromwell kota ada to pani en hi chu anupui macha Catherine ang khan foreign power veng him tu anei lauti achiang ema chu wang chuan Catherine a in da bawa ol sam jok don eni chen na in tura an sak po hi thi tura achung thuan rel la hian an la sa zawlawa a hlim hun chung a rei lo hle Hampton Courta a thi hun tur anga chungin an sheng ri a en thi nu hian King Henry chuan khovela asul nu zong thai baw adu a
apiang ve ti po thei ngil vek adu alem ziak zong lal in ami chu ti chiat vek ani a Boleyn chung ko symbol zong po thai bau vek ani hi Boleyn ming changthar omzel tur tam po history a alan lo na na ti ani a ma se Boleyn chuan thei ngil mai ni bik chu alo du bik teu lo engemaw kong tala khovel hriat ni chu ala tum ve changa a thei angana sa chuan Hampton Court a chuan a in lar ta thina England lalnu alo ni ve to ti chu thei ngil ani a phal lo Hampton corridor vela a thla chu a ve kwal thina a pen ri thlep thom hriat tura om reng thin a hmutu te chuan korfual pol thim lam emaw rawng dum lam a hak thu an soi thina an hmu chang chuan voi le khata a che thut thin a chang chuan alu an tan bun sak nge chu a khai thina Hampton Court a chang chuan an ti hlumna tawara te khan a in son le dei thin tu kha chu lalnu hi jing ma taka thawa mei thla ni to in ni pui a thochana tukvera dak chhuakin luiluang ri her ri chu angai thla a thi na tura thuthluk na siam tu a pasal tan chuan le khanu nung beraziaka imit kalau tlung ve to thina ni a Boleyn ti ming hian ibeng alo fa ve to thina ni chuan hei chau hi ka dil chemin phal sakro ti chuan ni kong dal tu ka ni ngai lawang i hriat reng na ata min thai bo lo la i kong zong a mal som na i don theinan ka tan in tlom taka chang hian kalau dil sakang che itana nupuirin omreng thin Boleyn ti in ahun hnunga tana a chhia hlo ten tlere umoi le thumna moi tak an bel lai chuan ngoi reng hian alo do hle a room chu chhuah sanin a thina tur hmun pan tur chuan lungmanga siam khai lon chu a zo thla a thina tur hmuna chuan hruai ni in do sana chuan alona helai hmuna hian dananga thiturin kalaudinga dan mang chuan thitura shem kani a chu wang chuan ka chunga shemna dan nial kal zongin engtong kamma ka chak chhuak lawang thitura shem kani na hian tu ma pu mo tur ka nei lawa lal himnan le rei tak rel tu ani theinan pathian hna ka chong chaya katan chuan mi pachaber ani a ama kal zonga omlo turin ka du bok cheu ani tuna hian lom takin ka thidona ka hnu ka cha mek la hian katan min chong chai sak turin ka ngen cheu lalpa ka chunga za ngai sha mangche ti in thunu nunga soya a thi don poin a thiam lo na soi tura nei lawa a thiam lo na shelo ma se a chunga an ro rel na chu nial kal atum chuang lo a thomno te chu hli sakani a ti hlum ani na man poisa tam takala choi zuya a chhia hlo te jinga mi pakhat chuan amit chu tuam sakin a top nan lalpa ka thlarau min kol sakang che tia jong chain ti hlum na ngun na mang chuan alu tan bunani ta ani anti turan ti zauti sha nan silayan ka puaka King Henry chuan tha ani dan tur fel fai takin duang ma se phumani dan tur lam alo ngai to tel hau lawa a chhia hlo te zinga nu pakhat chuan alubung chu romol manga tuamin akwang tur chu bom an siam chop noka atot ema wangin alu chu akutin an kwa tira lalnu ni tura rau pui taka a chhuana ina chuan kwang chunga tot takamu in longte manga hrai kirani a enti hlum ani ma bo khan London Tower hi thilrap thlak tak thlen thin na hmunani King Henry hi a hmel chiat ang hian anuna rong rawa in ngai sakna man ruwa a mang she ngai lo shim taksa abun mok ma a in po fana ang chi tele man rap thak tak te chu a mang war le a he to war hi anin ngai sakna rap thak tak tia wangin alar hle bok Boleyn chau lo po in ngai sakna thleng tam taka wang hian he to wara hian thlachet na atam viawa Boleyn thina hmun ngat phe hi chu a hrang na sa hle a akuta lubung aking lai thla chu mu ani fo mai
kumsang kha zariat somruk pali a Captain DJ Dundas chu London Tower a hian duty turada ani a quarter tukvera chuan dak chhuakin a hnuaia guard ding chuan a mitala riawa a omdan makati riawa wang chuan a thli renga enti hlum ani hma a an tan tirna jail zone a chuan mi tu emo chau anei ni in a lang tlat Dundas chuan guard in a chau deuh ur na lam chu hoin meichhia ni awm tak var vek guard lampana muang chang a thlok del chu a hmu a anu a guard in a soile dan chuan a meichhe hmu chuan puan a khuma a puan khum chunga chuan lu anei lo ni in a soi makti deuh chungin Dundas chuan a thlir renga guard chuan meichhia chu bei a han tuma ma se guard chuan meichhia chu a ton tlang ta daya a hlau lu to ka wang chuan ni khoshilovin a tlungal na a tholaya a tlu ka wang chuan guard chuan boina a tok chepa ma se Captain Dundasan a thil hmu manga a lo chan ve awang chau chuan a tang lo shamani chumdanga guard captain duty chuan tona nei vele a chapel chunga light phereng chu amit sir chuan a hmu a chapel chu kal ani ti shereng chungin enfia tur chuan a pan hnaya tukver dar thalanga chang chuan chung lam chu a han bi a thil mak tak mai a hmu manlaya thil thleng ni awm tak chu hmu in nula le tlangwal te chuan manlai thuam anin bela Lalnu ang taka khosa po chu lemzia ka lo hmu to awangin en Boleyn ani ti a hre theya ma se a en reng lai chuan borua ka an tham ral dei a thil hmu chu a omzia a hre lo hle a lo na ina khat breaking hall le England dawara te hian en Boleyn thla hi a cham renga thengil ni adu lo zara a shan na satzia hi hriat ani reng to don ani en Boleyn chanchin hi chip chiar zo ka shedu tan chuan chiar tur atama a movie te pona oma a thlashan chan kan bo lo na tur tok velin a chanchin hi a toy thei ang berin ka kai toya chip chiar dewa shedu tan chuan in lo zong mai don nia tin King Henry hi adam rei lutuk big lawa kumsom nga pangami ni in kumsang khat zanga somli pasaria khana borala alal hun chung kumsom thum paria chung hian nupui paruk anei manani anupui masaber Catherine kan kumsom ni don anin neya anupui nei rei berani nge ole tun chumatan chuan khati zong kha ani le ri phota atop thlenga min lo ngai thlak saka wangin kaloma ka video te ingai na zong ani chuan khongai takin ka channel hi min lo subscribe sak ve don ania